November ni kuwa sangkhaja kuwa somriat pakua niya zana chuan khua durin chekatana sa ema heti lai hian mi panau pang kumsom pani mi niko chu aruma guitar perin video tape recorder chuan ain recordta anu aron lut deuh thut ahna a duty tur thur ron chilin akalsan le ngala hemizan hian niko te in bulvela chekaron kavereng bok an thenom te in hau thom chu hria in tukvera tang chuan avaina angaya thazan lo anin lam chu hawa pan phei them thema in chung avalu nak chuan chuata an thenom nu hildai ruang halo let reng mai apasal prieto chu chemkengin in chunga tangin aron chuka niko chu hlavin atlan cheta chupa chuan loading te tin au zui tuara kong puya vathlen chuan niko chu motorin alo suhlum ta ni an thenom khoveng te an tlan khom khala niko kong puya le treng chu enin an mang angtlang hle nurse vira ron langin apasal david le afanu gloria tenen anin thar chu an lo lu lut felve chia chuna davidan an office atangin an nu aron bia hotela meeting kan nei dona mase ron ho vat katum donia tin phone da playa vira in anin kota gloria ain fiam puila in khuaron durdeu thuta vana chumom dan danglam takchu mak titakin an thlir reng an paron ho nu chuan ale khaburem that molmol lai chu vati boyin an pa le mei chepakhat thalak le khabukarami chu a hmuwa a thik lek lekani an nupa chuan phur takin in chung chu an fangkwal vela room pakhata TV le video camera hluito tak an puchuak bom chunga chuan video cassette alawom nuala an han play chuan kumsom ni pangaliam ta niko a tring tang per lai kha alo lang video in record ni chu uluk taka enin davidan he video an record ni hi kumsang khajakwa somriat pakua November ni kuwa voin ni ang chia hiani kan chen na in lua tu masa te fapa ani so alotia chuta trek ron tlain an current te chu asudeu zok an tvn lai chu thimin amaina ronin onle thuta an antena chuan news broadcast luito tak chu amana mak an ti hle hemi nu hian anin tharlomna hun mang turin an chenoma cheng vira ichian thatak aitor le anu clara te anron kala zanri an kil lai chuan davidan inchunga tv hluito takin kumsom ni pangaliam ta news channel aman thu kha an soivela mi panau pang guitar per lai video an han soi chuak chia chu aitoran niko ani kha kanau pan laya ka thian thaberani guitar per atui ema kanu hian kan panin skula min hruai dun thin niko khan kan thenom pain anupui athat lai awahmuwa atlan chetur chu motorin aron suhlum ta ni chumi zan chuan zanin ang chia hian khuwa nuam lovin khopuyarin sa ema tia soimol molai chuan clara in du tokro naupang anom hi iti hlawang alo tiwat an hosan nu chuan vira in afanu chu timuin an pa bula avakala ai tora thil soikha thudik ani le di lo ashecha kani nge yang davidan tvia an mi hmu te chanchin chu interneta alo ena mi panau pang thi nu khan prieton anupui ruang an building hluya aphum chu police ten an lo hmu chuaka jelata nu in prieto chu ama lema ain ti hlum zui ta ni vira in an pa ke korip te a noal an hmu chuan meizial ngei to sia ilo zule ni mo makti mel takinatia nimin khan hotela nawangin kakala klon khat chia ka zulom khoi ti pa chuan noal chu tukvera apai chuak ngal chumi zan chuan khopui riin kola phezwai zoi renga zanlaya vira chu tongri asiat chuan ti harin awapan pheya tv hlui an hai chuakha loni in kumsom ni pangaliam ta news te chu haloman lea makti taka en rengin a hlau thong deuh chuan tv chu off atuma chuta le an antena trekin ronmanin tv a chuan mi panau pang niko
kumsom ni pangaliam ta a guitar play in record tuma a buai lai chu awa mutatlat mai guitar per lai chuan makti takin vira chuan alo en renga video camera awa khoinak chuan trekin antenna rondeng lein Nico a omna TV a chuan vira ichevel chu aron lang thut mai a guitar per lai chu hada ngala a camera a chiang lo emotiin an siam vela engthil nge thleng a hrethiam thei reng lo anu nakal tur chuan ron ti boin aron mang tha a vira in a omna lama tang chuan makti takin alo thlir ve reng bok anu kalhnu chuan Nico an TV a ami hmu chu aron bia vira in ao an thiat chuan a phuchiang kher mai katrong i hre theiam aron tilea vira I hlau lutuk chuan TV a off ngal ma se angai a tha thei reng lova TV chu hawa on leta Nico an ka o I hre theiam min hmu theiam aron tilea vira in o ka hmu thei che tin alo chang vira vek chuan ichunga thil thleng ka hria ai toran minshil vek kumsom ni pangaliam ta thil thleng to ni atia makti takin Nico an engei soyom zia engthil mo thleng to chu halo tia anin biak lai chuan Nico te then oma in hau thom chu an hre theya vira chuan Nico kal reng su atituar tuara Nico an engtin nge ka hmingi hriat thenom te thom chu aring lutuk an ti chuan vira in chung kha I chhuah san tur ani lo enro kaum na hi I chena tho kha lom ti pain keset te kha hmuwa Nico chuan a thil hmu chu oi harsa ti ema engtin nge ka tape recorder keset inei thei atile vira in a chan chu Nico inina tho ka chen ve wangani kaum na hi kumsom ni pangaral nuwa I rumani hi tin silfia antum ngiala Nico thi thu chanchin bua an chuana thalak te chu muin pona I chhuah chuan hei hi ichunga thleng turani atia Nico chuan maktin a oi theilo current te chu aron sulea anin biak na TV chu afia lo tel vira in Nico pona chuak mia su khongai takin ina khan om reng ro motorina sudon che tin a shil mola TV screen aron var tapup mai Nico an athil hmu chu a oi theilova amu mangemo ati hial hlau thong taka pona tlan chuakin vira in alo biak khomwan wang khan motorin aron suman lova ina let lein anu lo ho hnu chuan hun lo la turami meiche pakhat nen anin biak thu ashila Nico chu adam chhuah pha ta ni vira ve thung chu atna thona damdo ina aron har chuak hlola engtia helai hmuna omhinge ani a hre chuak thei reng lo staff pakhatin mi zai turinai an ngak reng to che alo tia in zaina room awa thlen hnu chuan Dr. Vira tin an lo kova mak ati hle tinge chu tiang chuan min ko nurse kani hi helai hmuna hian engthil nge thleng tin midang chu azot kuala Dr. Itraem an lo tia shil hai takin room chu a chhuasan afanu Gloria muturin an skula avakala Gloria thian nu bula ka fanu khonge ilo huem tina zota tunge Gloria chu ka sengai reng lo alo ti tamai an zirtir tunu chu zot velein ani pon a hriat ngai lo thu bokin lo changa vira kani hi min senange an ti chuan tun hmain kala hmungai reng lo che tunge ini tin alo zot leta vira chuan anuna thil thleng chu hrethiam lovin mak atitak zetani apasal David office avakalin engthil nge ka chunga hian thleng ka hrethiam lovani tuman tunge kani an hreto lo khonge Gloria hi om avati bora David chuan min lo hrethiam te tunge ini alo ti chuan thinrim zetin du tok ro anui zathak lawania khonge Gloria om soingal ro tina vin tuara David an ka sengai lo che Gloria ti mingpo ka sengai hek lo atile vira in Gloria chu kan fanuni atia David chuan miril rubuaya motiin security te a hruai chhuah tir tani vira chu amangang to ema police station a kalin a chanchin chu
inspector leira hena chuan a hrila ka puyang che ifanu I hmu hnun berni soiro atia zan masa ati mut thu kha a hril leira chuan ani I pasal anga ingai chu tina zot lea ka pasal ani lom ani po ni zana ameizial zugru thin kamana aiptea nual ka hmu chu tukvera apayani tina chang leira chuan chiang zokin soiro damdoi ina iron har chua ma thil thleng I hriat hnun ber an ti chuan a thil ton le hriat zong niko chanchin te chu a hril veka TV trekin aron den hnu chuan engma ka hre chui to lawani ati bok leira chuan I report te kha kan chuya ifanu Gloria isoi hi a birth certificate po aom lo shim pasali nei lova ishing nuni soi hi ingai ruatna chia aomani atia inspector chuan vira khes chu lain atop thlenga pui ain huam thu shil athona damdo ina khan thlok lama har satna anei le nei lo an enfia a result a thavek boxi vira chu ain tu doctor chuan office chu alo ko hmua doctor thiam le hlo tling tak alo ni reng mai vira chuan thil thendan chu ngun takin angai tua leira hena niko nun nakha ka chan chuak ani nge yang ama hmu ka ngai tin leira chu akal san ta ni kumsom ni pangaliam ta khan niko chuan TV a mai chebiak kha a thei hil thei reng lawa biak le tumin TV han on le thin ma se achang chuak thei box si lo vira thil soi kha hre chuakin an thenom pa thom nei reng chu a ring hlel tana an ina chuan lu ruin ruanga chan som lai awa mu chiang hle vira chu anin thara khan a let lia niko dam le dam lo hriat chua tumin internet awa khoya chuta in chunga cheng mei che pakhat ron langin iron lu droni mo anti chuan vira in kan inani hi thil I hre thiam lawani mi panau pang niko a cheng thina adam le dam lo hriat kangai tin anin nial boya chuta le banga an thalak tar chu enin chunu chu apasal David anupui alo ni reng mai David ron lang hlolin enge heta iron ti office lama minti boi to bok nui police phone vatro atia chuti lai chuan vira in David nena an fanu chanchin le an chung ko chanchin zong alo hril mola police an ron thlen nu chuan atlan chiat mayangai ta anupui hlui that tu zela tang mani inti hlum to prieto kha alo ladam renga ai toranu Clara nen khan an lo in nei to ti awa muwa ai tor chu aru kazuin ani pon tunge ani alo shebik lo chian thatak an ni dan chanchin a hril veka achunga thil thlen dan zong chip chiar takin a soibok inu hian engtin nge mani nu pui that tu pasala nei thei makti mel takin atia ai tor athin rim hle do tani chu kumsom ni lai anin nei to prieto hi kan chunga atha em ani atia vira in niko chanchin an zo chuan kan no pan lain anin son dayalom chumi hnu chuan ka hmule to ngai lo shim tin a chang vira chuan inspector leira kha pan lein karil ru a boy tak zet niko TV le video recorder kha ka hmu ngai ani atia leira chuan karin theina tur chein engamo thurin tlak tak soi phodro tia thrilin vira in anun ain thlak danglam ma prieto nu pui ruang police ten an lak chuana David nen interneta an endun kha a hre chuak zoka leira chu a hril ngal chulai hmuna chuan police ten ru ro an va hai chuak tangeya prieto chu police in an man ngal inspector leira chuan lekha hotel address jiakin vera nena heta hian vakal ro ithil zon chu I hmuang alo tia hotel avathen nu chuan a thian nu Monica va hmuin a pasal David nen anlo omduna hotela noal chu amazana a pasal kekor iptea a hmu nen khan alowin ang chia tuna anupui abum ang chia hian hun kallai asoi danglam ma a khovela khan ama po alo bum reng ti a hre chuak war vira in heta ka om chan hi ka sia niko bula min hruai turani benka I thoka
customer te data ian thei vek ti ka hria min zon pui don ani atia David an vira chu office a hruain Nico chu an zong dun ta ni police station ron langin prieto hnena khazana thil thleng dik tak kha soi turin an lo tia a lawyer a mu ma chu a tong chuak du bik thak lo inspector leira chuan a thil hriat le chui chua to tangin thil thlen dan a soya prieto inupui hilda in thenom nu clara iom pui lai chu a phok chia insual boyin hemizan hian hilda chu I thatani arwang da that itum lai takin in thenom no pang Nico an alo mureng chia ma se a thil hriat te police a hril chuan an oi sak lovani hun lo la tura a mei chibiak chuan a pui thei ringin nitin alo lan le hun a chang thina ril rubuai anaya ngain Nico chu ramdanga an enkola prieto thil ti sual kha a thei hil thei reng lo TV a mei chemu kha ataka mu le nge ya tumta a nikhat chu rela chuang lai wa muin awa po ngam chia lo ma se chu mi nu chuan anin tong le a thil thleng zong heta ka soi vek kherangai lovin ka hria ka ming chu Nico lasarte leira ani ati tamai David khan Nico chenna alo zong mutoa vira chu motora thlain a han thlen chau chuan Nico nu alo oma ruma thalak te kha enro inuna thil thlengte ishiat chua le theinan alo tia inspector leira nen an thalak alo tuar mai vira hian Nico nunna awachan chua chia khan a hring nun chu alo thlak danglam veka chu a hre chuak zo to lovani leira ron thleng hlola vira bula soifia dan ka thiam lo police station a minron pan khan min shelo kha makka tisin kano panlai chanchin isoya inchung ko chanchin isoi le khan kan pani hring nun atel ve to lovani min hria chua le theinan tin doctor kapan puichia diglona inei boxi lo kumtam tak ka zon hnu chein hlim takin hring nun kan hmangduna tuna inuna tangin min pai chuak le boxi katan hian anasin vira ka hmangai che chan che ka du to lawani atia vira in athil soi chu makti mel takin alo ngai thlakar TV le video camera kha ka du ithil soite chu engma ka hreto lo atia leira an I pasal ni na dik tak ka hriat tir chia ka in zon mu tir bok che ni an ti chuan vira in kumsang khazakwa somriat pakwa let lein min thei hilla ka du chu ka fanu gloria ka nei let le theina kong om chunani atia leira chuan khongai takin min kalsan to su ithin lunga khan minom tir le ro tia an fo chuan Nico nen an hring nun te chu vira chuan a hre chuak le ta war mai vira chu amit tuya tla zoi zoya kumsang khazakwa somriat pakwa kirin thil kan thak le angai halo tile a leiran ka theilo ka ti theilawang tina la chang sham vira chuan anom na building morlam chu apan phaya inunna ka chan chuak to a min chan ve ro tin a bek liam ta leira chuan man mo takin a TV le video camera ala chuaka hun kal to a vira lo ngak reng tu ama chu awa be thei lau mai min puyangai ka soyang chia hian itidon nia tin thil thlen dan zong a hril veka vira chu khuma aron har hlola abula apasal David alo mubok afanu aruma ava en vata alo om chu halom kher mai kamumanga nilo tiro ati chuak hiala TV le video camera hlui omna ava en nak chuan alo om to reng lawa apasal David chu kwain thil a hre chuak zok mai noal tukvera apai thak kha azuk zong ngala an mu chuan noal hi khoyami nge atia Davidan ka soito kha kan na thona hotel pakhatami ani hi alo tia thil thendan a hre thiam ngal vek mai prito in chu vainin alo la thilawa police ten an laman lo ti a hre thiam ngal anupui hlui hilda ruang an thurung na chu vahai chuakin police ne na a report ngala inspector in charge alo thlen chuan
Niko leira alo ni reng mai vira chu ron bia in engtin nge ru ro hi aom nai shiat aron tia Niko thil dik itiang ti ka hrialom tin a chang leira an thil thlen dan a thlak dang lam le hnu khan vira nen hian anin ton lo pha tunge ini ka hrengai chem alo ti deuh hu a vira chuan min hre thina lom ila hre chuak ri lo mai ani kha tin a chang